Ka hmangaih che. Tunge ka nih mi hriat hma leh ka awm ve a ni tih pawh i hriat hma atang tawh khan ka hmangaih che. Chutah min hre ve ta a, mahse ka hmangaih che tih erawh i la hre si lo. I hnen atangin ngaihsakna leh duhna mitmei engmah ka la hmu lo va. Min hriat ve avang tal pawhin ka lawm a, ka hmangaih che. Ka hmangaih che tih hi i hriat theih nan thu tam tak ka ziak a, ka lantir bawk a. Mahse, i duh zawng ka nih loh vang nge i hrethiam duh lo zawk? I hnen atangin chhan a dawng rih lo mah ila, ka hmangaih che. I lam hawiin ka mit ka len ruai a, i that leh that loh te ngaihvenin ka ngaihsak che a. Mahse, i hnen atangin ngaihsakna engmah dawng lovin ka lam i hawi si lo va. Chuti chung chuan ka bansan thei si lo che a, ka hmangaih che. Ka hmangaihna che hi chhang let la ka duh a, mahse phut lui thei che ka ni si lo. Duhthlanna i nei a, i duh zawng chu i thlang ta a, mahse kei ka ni si lo. Min thlang lo mah la ka hmangaih si che a. I duhthlanna chu i hlimpui em em a, nuam i ti em avangin i nunah ka tan hun a awm ve theih pawh ka ring lo hial a, chu chuan min ti na em em si a, mahse ka hmangaih si che a. I hmangaih chu i natpuiin i ṭahpui fo a, hmangaihtu che hian ka lo natpui fo si che a, i mittui hrukhul saktu che nih ka duh a, i nat ai na ila, i ṭah ai ṭap ila ka duh a ni, a chhan chu ka hmangaih si che a. I hmangaih bansan a, i thlan thil te i beidawn san hnuah i laka beidawng ve lo tu kut vuan a, ka lam i lo hawi ni khan lawm avangin biangah mittui a luang a, ka hmangaihna chu hmangaihna in chhan letin a awm ve ta si a, ka hmangaih che. Mahse tinge ka bulah hian i hlim tak tak theih lova, nuam i ti ve lo zawk nge i hmangaihna tak tak min hlan ve lo zawk em ni? I hmangaih hmasa ngaia kir leh i duh tak mai, ka hmangaih che sin. I kir leh ta maw? I hria a ni lawm ni? I ṭahpui a, i natpui fo tih pawh eng zun nge a neih bik a, i thlah theih miah loh le? Amah avangin zahna tam tak i tawk a, diriamna leh hmuhsitna tam tak i tawh phah a ni lawm ni? Tinge i kir leh tak mai ni? Tinge hmangaihna dik hi i hmuh thiam theih miah lova? Tinge hmangaihtu che hi min tihna tlat mai le? Kei chuan ka hmangaih che asin. I lakah hian ka beidawng dawn lova, eng din hmunah pawh ding la, khawi hmunah pawh awm mah la, ka hmangaihna chuan a zui reng dawn che a. Ka lam i lo hawi tak mialin tiin ka ngaihsakna i hnenah a awm reng ang a, eng ang pawhin min ti na mah la, ka mittui hi nangmah avangin far thin pawh ni se, ka hnen i lo kir leh hun ka nghak fan dawn si a, ka hmangaih che.